Pathian tu thiang lim charin lo ngai thaleng u Genesis bunga chang khata chang adama thate hei hi adama thate chuan na le khabu chu ani pathian in mishing asiam ni khan pathian an puina ma chu asiama mipa le meichhia an ma ni chu asiama mal asoma asiam ni chuan an hminga mishing avoa tin adama chuan kumza le kumsom thum ani in ama ang tak ama an pui ngei fapa aneya a hmingah chuan setha a sa a tin setha a neih nu chuan adama chu kumzria taladama fanu leh fapa te a nei leh hlawma tichuan adam adam chhung zawng zawng chu kum zakua leh kum som thum ani a tin a thita a tin setha chuan kumza leh kumnga ani in fapa enos a aneya tin enosa anei hnu chuan setha chu kumzariat leh kumsari aladama fanu leh fapa te anei leh hlawma tichuan setha dam chhung zawng zawng chu kum zakua leh kum som leh kum hnih ani a tin a thita a tin enosa chuan kum som kwa ani in fapa kenana aneya tin kenana anei hnu chuan enosa chu kum zariat leh kum som leh kum nga aladama fanu leh fapa anei leh hlawma tichuan enosa dam chhung zawng zawng chu kum zakwa leh kum nga ani a tin a thita a tin kenana chuan kum som sari ani in fapa mahalal ela aneya tin mahala ela anei hnu chuan kenana chu kum zariat leh kum somli aladama fanu leh fapa te anei leh hlawma tichuan kenana dam chhung zawng zawng chu kum zakwa leh kum som ani a tin a thita a tin mahala ela chuan kum somruk leh kum nga ani in fapa jareda aneya tin jareda anei hnu chuan mahala ela chu kum zariat leh kum som thum aladama fanu leh fapa te anei leh hlawma tichuan mahala ela dam chhung zawng zawng chu kum zariat leh kum som kwa leh kum nga ani a tin a thita a tin jareda chuan kumza leh kum somruk leh kum hnih ani in fapa enoka aneya tin enoka anei hnu chuan jareda chu kum zariat aladama fanu leh fapa te anei leh hlawma tichuan jareda dam chhung zawng zawng chu kum zakwa leh kum somruk leh kum hnih ani a tin a thita a tin enoka chuan kum somruk leh kum nga ani in fapa methusela aneya tin methusela anei hnu chuan enoka chu kum zathum chhung zawng pathian nen an leng dun thina fanu leh fapa te anei leh hlawma tichuan enoka dam chhung zawng zawng chu kum zathum leh kum somruk leh kum nga ani a tin enoka chu pathian nen an leng dun thina tin a om talova pathianin alabota ani tin methusela chuan kumza leh kum somriat leh kum sari ani in fapa lameka aneya tin lameka anei hnu chuan methusela chu kum zasari leh kum somriat leh kum hnih aladama fanu leh fapa te anei leh hlawma tichuan methusela dam chhung zawng zawng chu kum zakwa leh kum somruk leh kum kwa ani a tin a thita a tin lameka chuan kumza leh kum somriat leh kum hnih ani in fapa aneya tin he mi ngei hian lalpa an chhelo lei awanga kan hna thawh na leh kuta kan thawh rimna ah hian bin thlamwan to ang ti in a hminga nova asa a tim nova anei hnu chuan lameka chu kum zanga leh kum somkwa leh kum nga aladama fanu leh fapa te anei leh hlawma tin lameka dam chhung zawng zawng chu kum zasari leh kum somsari leh kum sari ani a tin a thita a tin nova chu kum zanga mi ani a nova chuan fapa semate hamate jafetate aneya Genesis bung ruk chang khatachang mishing zinga swalna pung tin heti hi ani a leichunga mishing anlo puna fanu te anlo nei hlom chuan pathian fapa te chuan mishing fanu te chu hmel tha tak in an hmu a
ti chuan an duh zawng a piang chu nupui a am nei ta thina ti chuan lalpa chuan ka thlarau chuan mihring chu kumkhua in a bei reng lovang an ni chu ti sa an ni si a nima sela kumza le kumsom hnih chu an la damang a ti a chung lai chuan milian ho chu leia hian an oma chumi hnuah pawh pathian fapa ten mihring fanu te chu an pawl a an laka fa ti am nei thin lai khan an awm bawk a chung te chu hma sanga mi chak mi hming thang te kha an ni tin lelpa chuan leia hian mihring sual zia chu na satak ani ti le an ril ru suang tua zia reng reng chu sual hlir ani fo mai ti alo hria a ti chuan leia hian mihring alo siam ta ka wangin lelpa chu a in chhira ril runat nan a man pha ta a ti chuan lelpa chuan ka mihring siam hi lei chung ata ka ti boral te mayang mihring te sa te ran nung te chungleng sawa te ne lam hian ka siam ta ka wangin ka in chhirani ati a nova ero chuan lelpa mit a thlunga nova chanchin heng hi nova thla te chu an ni nova chu mi fel tak ani a adam rual pui te jinga chuan soisel bo ani nova chu pathian nen a leng dun thina tin nowa chuan fapa pathum semate hamate jaffetate aneya tin leihi pathian mit mu in a che zo to a leihi in pong nek da in a khat zo ta boka tin pathian in leihi a ena tin ngai te a che zo to a ti sa zong zong in leya hian an dan an ti che zo to si a tin pathianin nawa hna ti sa zong zong top na chu ka hma a alo thleng ta ani an ma ni awangin leihi in pong nek na ina khat zo ta si a ti chuan ngai te a lei chopin ka ti boral do ne itan far thingin long siam ro longa chuan pindan te isiam turani a chung lam le a pon lam chu far hnai i hnoi vek bok turani tin hei hi isiam dan tur chu ani longdung lam chu tong zathum ni sela awang lam chu tong som nga ni sela asan lam chu tong som thum ni ro se longa chuan tukver isiam turania achung lam tong khachina chuan izo turani tin longkong ka chu apanga isiam turani a chhong hnuai hnung le chhong hnih na le chhong thum na nein isiam turani tin ngai te keima nge in ti sa zong zong nun na tho pai re reng chu van hnuai ata ti boral turin leya hian tuika ti le to na ni leya thil tin reng om hi an thi vekang ama ero chu ka thu thlun chu ichunga ka tinghet zo kanga longa chuan i lu turani nang i lu turani a ifapa te le inupui le ifapa te nupui te po inena an lut ve turani tin ti sa zong zonga thil nung tin reng zinga mi chitin pahnih zelin inena ti nun ve turin longa chuan i hruai lu turani anu le pa zel an ni tur ani sawate an mani chi omdan ang thewin rante an mani chi omdan ang thewin leya ran nung tin reng an mani chi omdan ang thewin chitin pahnih zelin iti nun tur in inena an lokal tur ani tin cho in ei mi zong zong lala inena da khomro ti chuan nang le an ni tan cho ani ang ati a chu tiang chuan navan ati a pathianin a hnena thu apek zong zong ang nge chuan ati ta a atu tiang lim kan chiar tel pan kan zatan malmin som sakro se amen